Lakshmi le Gayatri itsu Hindu dan thiang lima in nein nu pahlim tak ni ve chu antuma Hindu chung ko thatak din ve tumin aning kara mangai na diktak hian an hreve a anin nei zan chuan hlimdun ve le in pa ber chuan a thiam dan berin a stratuta nu ber po hlim ve le in a pasal bula chuan u Lakshmi chowarin theih ni se tiroti in a rila in stratu chu nuam antidun khop mai atuk zing ania nu ber chu period ngalin Lakshmi chuan a ngei angai dona anupui Gayatri a period awang chuan pasal thangu nama chuan thisen a kai turani ti changchoi ma se nu ber chuan aten omati tlatawang chuan ti theih anei tlem viau maya nu ber chu in su in bangdai dep chu a hmuwa a pasal chu ku ngalin a lau viau maya Lakshmi chuan lau tura hleinem tia thlemin anupui thidam chu a hmuwa enge ani zotin Gayatri chuan thidam ani hi stay free ato ema wangin ponchia hi kamang tamai hoisu aten ti in aruk theyang ber chuan azara Lakshmi chuan stay free pa ngai kavaleyang cheti in dora chuan akala pat chu lo to le in sen som ruk pariat la ya lo ni ya poisa chu nei dai lovin a thiam pa paplua poisa chu apuka pat chu lein anupui chu apea nu ber polo hlim le in amanza chu azota sen som ruk pariat la ya ni thuwa changin atowe mai hetiang mang phatu chi kan ni lo vatheng le roti in a hrila pa ber po chuan to ti ve le in stay free chu thleng le mai atuma ni masela dor kai pa chuan thleng lo phal to lovin Lakshmi chuan ti dan dang a hre to lova stay free nen chuan a na thona hmuna atlang ngal ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u Lakshmi chu na thokin an thiam pa chu acha suala akuti thi in atum na tur ponchia an zonga an thiam pa chu ponchia tuam tumin Lakshmi chu na bale mai ti in a stay free chu na tuam saka damdo in chu panpui ngalin pata an tuama wang chuan an thiam pakhat chuan doctor hena ponchia tuama phal lovati in Lakshmi chu a heka doctor chuan stay free atuam hi natna hrik laka ahim zo kalom tia lo changin Lakshmi nen chuan aning koma engtin ye stay free manga tuam na changte i hriat tia zotin Lakshmi chuan kanupui tan kaleya kanupui chuan ka mangdu lo thleng le roti in min pekira nima sela thleng an lo phal to lo awangin ta thona hmuna kapaya arem chang ema liam tuam nan ka mangta alom ti in achanga doctor chuan stay free man hi meche hrisel na na tha a ponchia hi chu athiang hlim lo ba ka meche serta na him lo ti in a hrila Lakshmi chuan anupui din mun ngai tu in ato ema wang chuan anupui na mangre ti a hrethiam ve bok Lakshmi chuan stay free chu to ti ve thovin anupui man tur siam chhuah mai duhna thin lung chu apuwa a stay free le chu zir chiangin anupui man tur chu athiamang tokin a siama stay free ang tak chu siam chuakin anupui hnen apea anupui po chuan lo mang ve du in Lakshmi stay free siam chu a thatok lova tlang zelin Gayatri chuan a pasal hnen a chuan a hrila Lakshmi chuan stay free thale man tlom mitin ban phak siam duhna thin lung chu anei pha ta ani Lakshmi tanu pa chu tong trai na hmuna kalin Hanuman hnen a chuan an tong traya sen som ruk pathum lai tholom tho in apasal chuan i hrisel nan stay free mana sen som ruk pariat I uya tholom atan chuan I ui le silo ti in ahava nu ber chuan sa khona chu apoi mo jok thuwa changin stay free ai chuan ponchia man mai po a ol samjok thu chu a hrila pa ber chuan anupui in ren lutuk man tur stay free chu siam le tumin uluk takin a siam chin le a anupui hne na chuan hei hi ka siam tharania
an mangchin le te tia hrilin nupui chuan a tha tak tak lawang ti in a lo hnola Lakshmi chuan a farnu va hmu in a pat siam thar chu man tir tum ve le ta ani Lakshmi chuan a farnu chu va hmu in a stay free siam chu man tir tuma thila nei lai chuan an nau te chuan a stay free siam chop a chu rom phorin pi ber chu a sa viau maya hetiang thilten choi lain ron phor su tia hawin Lakshmi chuan kanupui le ka farnu te manatan mantlom zoka ka siamani khati in asoya nu ber chuan iti ang lo mai ponchi atam lutu kalom tia hawin Lakshmi chu alamal transhi ani Lakshmi chuan stay free chu siam tum ve zelin medical college lama chuan akala student hena chuan a thil siam chu a hrisel lo test tura somin thopui tur chu azonga nimasela tu man thopui du lovin a thil siam po chu an man sak du lova Lakshmi chu ril rubuai anga an ngaya Lakshmi chuan stay free man tlom le tha siam chu atum na konga harsat na le no lo tok ma se beidawng ala tum big lo ani Lakshmi chuan a hna thok le in an pi pu chu a chia an boss ber chuan siam thattirin Lakshmi chuan a siam thanga la a welai chuan a stay free siam test du na thin lungpu in ran thisen chu a fara a chenin cycle chu a khala a stay free siam chu tlang le thovin tuya a zuang luta an sa kho hruai tu te chuan an tui ati bol hlo awang chuan shremngal du in anupui gayatri ipo anu le pa te chuan an hruai ho nga la a thiampa paplu khan ron chanin ama thisen ani lo ran thisen ani kha ahman tiaron soin Lakshmi chu aron chana Lakshmi chuan pat thatak siam chok tur chuan in zirbelangai ti hria in hmunpui lam apanta ani Lakshmi chuan koton hmunpui lam panin stay free atana an mantrin fiber chu azonga atuma ru awang chuan hmuchuakin college professor te ina chuan a chenga ompui angmaya khosa in stay free siam na fiber nei dan tur chu angai tu averenga bipano pang chuan net lama zon puin an fiber mamo ang chu America atrang cha an ngaya Lakshmi chuan cha vele in fiber chu a man dan a thiam lova ni masila ui mang chuan a man dan tu hre thein professor chuan stay free siam dan chu a entira khol manga an siam chu en rengin hetiang khol nei tur hi chuan sum inga angai viawang ti in a hrila Lakshmi chuan suma nei lo ti in hria in khol na tho dan chu uluk takin a en non le a khol po chu siam chu avele tumin beidawng na hian an hne lo ani ber mai Lakshmi chuan amamo turang chu lei khomin stay free siam na khol chu asiama atum ru awang chuan siam chuak ve main stay free po chu asiam hala dora an zornen danglam na pakhat ma to lovin stay free man tlom le tha chu asiam chuak theih ta ani zana niya zai thiam peri chu mi puima zain a zai laklo lai chuan a period thuta a thian tenen chuan stay free le tur zongin dor alo in karvek to awang chuan an muzo lova Lakshmi nen chuan in tongin Lakshmi chuan a stay free siam chu thar chu a peya atuka va mule imperi hena chuan ipat man kha enge a antia zotin peri po chuan dora ka lei thin nen danglam na omlo ti in achanga Lakshmi chu lom ve hle in ama siamani thuwa hrila peri chu apa siam mangma saber tu ani thu trilin Lakshmi chuan adu tu sama thapa siam chuak thei ta ani Lakshmi chuan peri chu apa siam na hmuna hruain peri po chuan thiamati viau maya Delhi lama in elna dona stay free siam na khole stay free siam thaberani chuan dollar sing thum sang sari idonganga I company du thu sami din theidona lom ti in a hrila Lakshmi po chuan lo du in elna hmuna chuan akala a khol siam chople a stay free siam chu en dik tu ten tha lo ti hle in result an puanga Lakshmi chuan lo mana lak ring lovin ho la chu sana ni masela peri chuan ron zuin ithil siam chu thar chu en dik tu ten tha an tiya pakhat na ini ti in aron hrila Lakshmi po lom ve hle in lo man chu avadonga mi chuan thidam siam tu pa tia minglem lo wa sakin a hlo tling na chu peri apartment lama chuan an loma
peri ichu ani call siam chhuah hi nangma hmu chu ani wangin copyright register la mi tu mai ni call ang hi anon siam ngam lo mai ang ti in a hrila Lakshmi chu an kholama kirin a hlotling na chu an lo hria a pasal tha anga lo muakin stay free siam na hmun chu adina nima sela ichik tu te chu an a kholang chu mi ta copy anga chu in peri ichu abia a call chu danang thapa register dan ngai tu in a stay free siam po a hral ve zela call po mi thiam zok te siam chu tirin stay free siam to hlotling ani chowa atumru ema wang chuan hlotling chho zelin US lama thu soi tura so mania peri nenin kop chho zelin peri po chuan angai zong to a Lakshmi anen chu New Year lama in zuin Lakshmi chuan thu asoya athu soi zo chuan anupui gayatri khan ron kholin peri chu dam takin namang tha a an kholama hoin hero ang chuan an choi moya mi beidawng du lo Lakshmi chuan hlotling na achang ta ani